dấu ta zinga thật sẽ bera an soi thin chu sam dala ani sam dala hi a thật sẽ em maya eng ma tho pe ram po nei lovin muzuar rem mat mai thina min fiam thua samdal thachia ta in elang miang tian awel na po ka pei lo tin ala chang ram thain a ming hi nom na taka soi mai in mitinin samdal thache zor koya tin an pak liam bel mai maya anu le pa nge poin eng he huwa ngai lovin an en liam bel mai to a chu tiang chuan ni leng lenga tlo zuar reng chungin thoi pik takin nun chiar chawa engma thoklova but mai chu risel na tan po alo thawak lo aniang atak sa te chu asil thum ren maya zoya a risel na po la hiamin atak sa te chu aroi tol mai ani William dan chu ama nge po in shom mati in anun dan chu aning ve ema chu samdala chuan thil thaber nia shelovin ram chu azai te po arel ve ta hiala nikhat chu in sangmara in ti pau khawluin thei pui lo turin thok chuak ve ta roi maya awathlen chuan thei pui chu put lovin lo min tuar maya nima sela ara te chu han lo mai turin atai mak na in dai mol ek lo le chuti enge mo chen amut an phuak nu chuan awan ne siamin thei pui ra chu ra tlan the dei tikla in aka chuan pum khat aron tlalu tanol maya chuti chungpo chuan thial pe enge mo antia thangang tin thial ta rama a thial chi nuwa po chuan alem pe le mai ta chat lo maya an lem mai ta lo chuan alem pe enge mo antile te pota a chu thangang ko tin alem ta rama ni chuti lai tak chuan sakai tar pui hi alo kala samdala tin na shelo chuan keya kilaya tlanga khian ko chola in ei don nia adi tangot maya sakai po chuan arem te ve maya ti chuan sakai chuan samdala chu aputa tlangan thlen chuan khaile kei tong che atia samdala chuan chutilaya son kan dai kal lokanga karon le watang atia sakai po chuan arem te ve le maya sakai ne na chuan khaile min ei toro le atia sakai chuan a han ei do na teira sin takha amuta kha enge ni samdala chuan hei hi lom mihring te ramsa te ei zo tu chu an ti mai chu sakai chuan a lauta em maya atlan cheta samdala la chuan kha englo senin a che nia tia au chungin lungin na hom zui vaka ahim ta shamani
Ang mumanglit mo, Lone.